mi to te po hian mi pa ngai tak nia kan hria te nun dan le an nun phung pa ngai tak nia kan hria te kan hria dan nen in min lo dewa an nuna thil alo thlen thu thian mak kan ti lo thei om lawe tu khat chung ko a zin chuak mek ta chunga po chuan chu tiang ang te chu ron thlengin din mun khir khan le mak tak mai be se lo taka chuan an din pha ta thuta chuta ipura le koyas khokar konga zin mek te po chu uluk taka duan thlap nuwa zin alandan mai a chuan chung ka hlim le om tak soisel bo kan ti ang dekha ania nima sila July ni somthum pakhat kumsang ni som pasari zinga khan soisel bo nia kan lo ngai te po kha alanga moi mai le ani na ba ka tha thilan tir tum na mai a chelai le amoi lo lai je pa anuam le a thalai chin chau an ti lan thin wanga soisel bo anga langta mai mai an lo ni be theizia aron tilang chiang ta ani ipora hi Brazil rama state pakhat Goya state chung omni in khotera ute ania he khwa cheng de nun dan hi a simple hlea lawa na thokin school kalan oma khochung dora de chuan mamo sang sang le tur te ombokin chenom le chenom te chu anna in po thabok nen chome han in so ton nok nok te po chu anna ching ve hlea in tlang thu thang po chu akhwa te ema bang hian ala dar chakin koleili lama chuan dor te school te biak in te le bazar ti vel te chu ain tlar de a te chuan jing lama chuan an na tho na man ro emo an mamo te lamin chulai vela chuan mi te chu an vei bak nak naka chutia an mamo te anin la khom zo hnuwa chuan farm lama fe tur chuan liam le diak thinin tlai lam alo ni me chuan are rai to thin ani ipura hian manlai an thla tu ti atang to a an lo in ro chon chon zel thin an farm in kol chu an na tho pui ber ni in local radio chuan an hma loka festival lo thleng mai tur chung chang chu aron puang lo lawa an khotlang ma sona turata na an hmalak dan turte in fiam na hun an man dan turte chu ron soin khotwal mi tan chuan an nun dan phung an ti than le ngai an lo nei to ani boka te chuan kar masa an om dan ang bokha akar lia an om dan tur chu ni le mai in nanglam biao po om lawa nima sila July ni somthum pakhat kumsang ni som pasaria thil thleng ero chu ti than pa ngai dan pa ngai anga goya sachanga bairo ro so pana zinvei wak pakhate ni be mai tur kha van doina ra thlak takin ron jimin chuta chuan nu pakhat la no pang tak mai le a pai lai mek a ko chunga nau te te thina chulai vela mi te makti hlo em ema chuan achang tatlat mai chu thil thlena tang chuan ipura chu ngui hmoi hian a hria ta ngala pon lam lan dan mai chuan engkim chu pa ngai angin alanga dor te chu in hongin radio te chuan tho chu an pong dap dap renga lo nei tu te la lo lama chuan la fe bokin engkim mai chu ahma ang thovin alakal renga nima sila chungri la ero chuan khaminia thil thleng kha chu an theingil the ho lo thil dang soin han ti ti ve bok thin ma se atopa chuan khaminia thil thleng chungchang abok khan an lu tle nge thina chu khotero te chuan kha thil thlen hma le a thlen hnuwa an khodin hmun chu an charging dan tur ani zuita ani Vanessa Camargo Series hi kumsang khazakwa samkwa paria December ni somni palia khan ipura khwa Goya state a chuan lo piangin kumhni milek ani lai hian apa chuan aboral san hlau maya chumi wan chuan a u mi chhe pakhat ama aya kum khachawa upale anu Nilva Maria Series tinen chuan an pathum chuan cheng hawin anu nilwai chuan rim takin a hna chu a thok thina a fanote patni le a chungkwa in kol chu ama kuta vek chuan atalo thi si lo etiang din huna ding ani awang hian wani sai u che abronai po no pangte etilo chuan akowa mo phurna tam tak chu atla ta ngala apha kang to ka piang chu a thokna sabere hle reng ani te chuan an unaw chuan an phak tokin an no chu puibe fo thinin nu ber nilwai po chu no tai male thokrim tak ani boka nima sila re thein har sa hle ma se a fono de tan chuan zerna lama chuan thadnem anga emema a fui so so thin chu anu thorim na le a fui na chuan wani sai ngei po chu khalngilin mani in chom zo ngei tura rilru asiam so so chan ber po ania te chuan high school a zo hnuwa zer zom zelin kumsang ni pakwa khan an state Goya University atang chuan biology a degree ani be dalowa chuta ladu tok mai lo chuan educational technology chu kumsang ni som pakata kha na zoli a
hei ba ka hian kumsang ni som pathuma khan agricultural science a degree chu ani le boka heng athil zir chho zong zong te hi anakin hunata na bulchan na lungphum poimo tak chu alo ni chhauta ani abul nai omte tan chuan vanessa e chu mi en ton tlak tak nulanau pangte ni chunga azirna le ami malnun in ham boi lo tura balance thiam em miril ruzaw le fing tak mai ani a an khwa ipura lama po chuan a hminga tha in manilu zawle thokrim malam pantuma bengar ngar thin ti in an soi thina amai ro chu lansar emo lotlina turulu tuk nei hloi lam chu atui pui zong ni ho lovin a hring nun chu zoimuanga siam rem chho bek bek chu adu zoka chu mai ba ka shia zawna te a hna te le a chung kwa te chu anun kai shoi tu tura adu le angai poimo ber ni in ama hre chang tu te reng reng po chuan chu ama an hmule an shia dan tak po ania tin mi fing merin tlak le thokrim ti in an shibok thin ani te chuan vani sai le abelpa horatior sendo de araho ne tos te hi dan ang taka anin nei ma kumtam kalta atang khan lo in kop to in anin ton chan dan emo engtin nge anin hmel she chan ti ero cho shiat ani lo thunga nima sila anin nei ma hian kumnga anin kop ti ero cho shiat ni in chuanin kar cho in ngai zona tang chuan in holna chuta tang chuan in nei na chhauzelin malam hun tur te an dong bon chhowe ta a chuti lai mek chuan vani sai chung te po chuan anin kar an lak tho tak zia an sheta wang chuan an fanu chuan chung kwa dina malam hun man pui tur dik tak atong ve ta ni lo sha in an lo lom pui hle nge nge a tin horatio po hi mi pa ngai tak nung chang moi le je zoi lam ni in alanga tongkam vin ahman emo midang shiat laya vanessa isa lo taka ati emo chu shiat tur om ngai lawa chumi ban chon mo thai mai china tlangwal fil le za om tak pasalata na it om tak kan ti chi angkha alo ni bok nen vanessa chung te le a thian ti po chuan an ngai na in vanessa tan po chuan an lo pom pui thlap reng ani nima sela pon lam landan angwa thi kan ni na alo ni vek thin si lo khatia van doina alo thlen lai khan Horacio chu kumsom thum pangami ni in chung ko in pole in kom tam chi atanga lo sei lian ani a apanin phei chuan anin po zol bikin etia ama a chung ko shan anei ve to hnu thleng po hian chu chuan alhmong zela apa lo en kol thin dan tam tak chu chombe zel rengin pon lama alan dan mai a chuan Horatio chu chung ko pa ber mani chung kwa ngai saka en kol hne tak pa en ton tlak tak ni in alanga nima sila hun alo kalde hnuwa chuan chutianga suisel bo ang tho thanga patha ani na chu ti chiata om chhotan ta zeu zewin pon lama alan dan ango chu thil om dan ani reng thei ta bi khau lo mai kumsang ni som palia khan vanessa nen chuan dan ang takin anin ko sui ve ta a chuta tang chuan in ngai zong emo cheng dun emo ang chi mai mai kha ni to lovin nupa malam hun engkim ti duna har sat le mang an damlau ni khwa po in en kol ton to torin thu an tiam ta ni a chuti lai mekin an chung de be po chuan an lo lom puin mal som na chu an hlan ve ve a chuti an chuan anin nei tir lama chuan engkim chu apa ngain an hlim dun ve hlea akum le mai kumsang ni som panga khan fapa ne nge in chu an fapa po chu an dot mai ba ka an hlim pui hle tin an chung khate po in an lo lom puin naute en kolna kong sang sanga chuan an pui liam liam china chu mai ni lo kumsang ni som pasare kum tir lam khan an fa pahni na tur an pai le mek ti vanisai chuan a chuak le a chuta chuan doctor chuan tun tum chu meichia apai ve thung ti a shil hnuah chuan vanessa e chu a hlim tak zet ani ber chutia adu thu sam ber thin panule fapa anei theidon ti a han sha chuan a ngak lilin a phur tak mi mewa an fa lo piang tur ming tur te chu lo pho lok velin isis ti chu a fana lo piang tur ming atan chuan a ho lok diama chuti lai mek chuan a chung te le a chen rol tha te po chu a fanu ming tur te chu silve bokin an ni po chu an lo hlim em em a naw te thar lo piang tur chu an ngak hlelamin an thei ang chuan an lo in bua sei lok na samaya hetia han en mai he chuan nu pa in ngei le hlim tak midang te o tham khopa chung ko tha din mek panu thar nei belle be sei mek boxi ani boka amai ro chu pon lam lang therengota an lan dan chu thil om dan ani be khaulo anno pakara chuan in ti thiam lo na neu neu chu nei be ta fowin vanessa chuan a pasala pa chu
an nu pa inkara chuan a inrol tamma ma ni hian a hria a tin an in chung in rel bol dan tur te an nu pa inkar thleng chuan a inrol hnem thinin chu Vanessa i chuan aning ro hle thina chu mai ba ka an hmalam hun tur chongchang bel soya an nu pa a an ti chang te chuan in hnial tam tul thinin chutia in hnial fo ta chu an in kar chuan thatlam a in chiat lam apan tial lo thei ta lo ani in Vanessa in hathona mun hi Goyas ani miaw wangin chuta chuan hun tam tak chu a hmang lo thei lo Goyas a chuan dor pakhata commercial department en kolin chu an dora na thok kho sidal te sel engzak nge omti te an thil siam pho chho dan tur te sum le pailu chok zong zong te supplier se ne na contract sem te ni tina poisa khe salu thin te staff te ni tina an performance te eng zong zong a hian ama kal tanga ti vek ani awangin direct takin a boy pui vek anga ya chu mai ni lo na then khat po chu email le message mang te po chuan an ti fel mai thei chi te chu om ve bok thin ma se atam zo ka chuan ama nge chu akala ati fel ngai chu ani deuh vek maya thutlok na ni se ama chunga vek la in amo phurna liao atlak vek se awang hian a ha in thopo athok rim hle reng ani te chuan ipura a an ina tanga an na thona hmun gayo si mel za somni vel kong omda na zrin dar karli vel tlan ani a ma se he kong he do thu sa manga thuam that kong pui ang kha ni lovin kong pui mam nuam taka tlan par ang kha ani velawa a kong chu anuam lu tuk lauti na ni chu tin traffic le thil dang neu neu om the wang hian uluk takin he khokar konga atlan don reng hi chuan a in bo si thin anga ya chuta chuan ge sa fulim kong laka din ngai se engtiari nge din nan hun kan manang kara hian khol cheng lo lai kong laka minti khotlai the chi au mem ti song song chu a chho ma chuan a check fil ma sange nge che a tin nau ti chhot na tur si te adikem fil hel lai o mem ti song song thleng chuan il engkim chu a check fil ma sak nge nge ngai boka chutian chuan ti tur ma sa le na hnung zok thleng hian anin chunga po engkim chu hun bi mel thlapin akala Sunday zana chuan engkim in pek fil sa diam thinin nalam kai hnoi thil poi mo haute document te naute mo ho thil chi sang te emergency ya man mai thei tur dam doi tle ma zong nen chung ho chu Sunday zana chuan pek fil sa vekin atuk Monday zinga anha thona mun lam chu apan le a dor hon rola Vanessa chu a thlen man ngei thenan a in khal chhuak ta thin ani ti chuan Goyas lama hian an chung in Thursday thing hian an chenga abak zong chu an khwa ipura lama hian in khal hole thinin Sunday thing an vom vele thung chena chu an kar tin ti dan chini tlang puin Monday atanga Thursday chu Goyasa Vanessa in thona lama an manga Friday atanga Sunday chu an khwa ipura lama chuan an mang vele a chutian chuan an hna le an chung kwa chu in balance taka enkol kopin etia raipor ani taknu po hian an hna chu zel thel san phal lovin a safety po a siam rem thin ba ka doctor mo angai chang po hian a hmu hun tur a ma hian alo siam rem veka alo in ma khwa lok mai thin a thei sham chuan zanreya motora in khalkwal ngai lo tur hian ein siam rem sham zela tin engi motol bi kanga poni se a pasal chuan no pui wat thenin chomele in chung mo han leite nauti mo han le mai ang chi te chutianga chuan a pasal po chu tlan kwal song thenin alo ti fel ve wat zela chung kwa in an tang rol thiam ve thin khop mai chu lawa chutia ipura le Goyas enkara kartin tlan thin an awang chuan engkim chu a hun bo pelawa ti kha an tan chuan apui mo zwal bi ke mema khwa a chiat viawa ni dang aya hun an man re angai chang chuan meeting tur da chu an son hlat anga ya a thopui te ho sia tir kwal chu ngai bokin chutiang ani awang chuan a hun pa nga ya thleng thei tur hian an jin chhuareng reng chuan in ven lok thei thil chi ang zong zong chu anin veng lok ati thei ome chu chawala ni lo sum le pai man ral tur za thleng hian an ti fel china ma se chutiang khopa in bo sai ulok ngai le in von ngai nun a mang chung po chuan Vanessa e chu a phun noi ngai lo ba ka atuma chuan a chiang bok nen adin hun chu tuma el phak lo tura ne so in a hna chu tho atum tla thina sumlak lo na ngi thania ma son zel chu a thil tumber ani thin ani ya chuan a hna chu atui bok nen hetiang na thale ngi thi chu an khwa ipura anga phe chuan hmu tur awm ya lawa hei wang tak hian
koya sa thongai po ni se teima le thlin takin a thok tangtanga a chung te po chuan anun dan an thona lama chuan nili an kholama ni thum kar khata a man thin chungchang po chu soisel na em po lo nei lem lo chuan an lo pompui vek zoka amai ro chu hetia boina omlawa tlong taka a hna le in lam in balance taka a tho koplai hian ti swal pal zeu a omani ero chuan thilpoi thui tak a thleng thereng thunga reporting period an thodan report thun alo thlena engkim akuta ho report apek ze angai ba ka product return te po chu a infel le vek ngai thinin thil thar siam chwalam le andor bungrwa te promote tura malak dan tur thleng chuan ngai to chhun som le ngal za chu angai thina heng zong zong mo phornari tak akowatla ti awang hian an na chu a thokna sa in a chaw ve hlo lo thina ti chuan chu ti lai mek chuan a pasal nen in ho an ching chhawta bok nen sum le pai chungchanga te pa en kol chungchanga te le bongro lian tham le chungchanga te chuan anin hnial thin rim ta fo maya thatakin thil an soidon hlei thei meu lo in hnialin an top le nge thina pon lam lan dana chuan no pa in koprem pa ngai tak angin an langa ma se mi sha le mu phak lo la mai ro chuan an no panun chu a cheto tak zet ani chu chapa an boina bel cha tur tingin a pasala pa la chu alo in rol ve sek reng boka thil enge mo ti don se a pasala pa ngai dan ani le ni lo hriat ma sak pho chu ngai thinin a pasal la chuan a pa tho chu tho to pa angai zel boxi chu an no pa chuan in hnial nan an man pha le ta thina ma se hun akal le deuh hlek nu chuan vanesai nin top chu a thleng ve tange nge ani ma na khatia vandoina an to ma thalikal ta khan in chen mai adu tho chu a soi chuak tange nge a chumi hnu atang phei chuan an no pa chuan thil poimo soidun tur poin mitle mita in en chunga soidun takngel po chu an thei to lo chutakara a pasala pa thu soi anga piang chu an chung ko thutluk na ani deuh ber zel te bok nen chutiang reng chu tor reng a pe to bik lo ani ma na a chung te le a chen de chuan chunga thu soi vel chu an lo she ve boka ma se atam jok chuan nu pa han in ho chang tu chu aum ve thina kuna liam le deuh nu a thave le mayang ti ngai dan chu lo nei hlomin an lo ngai pui mo lu tuk hlom lem lawa nima sela heti lai vel tak hian thil pui mo tak pakha chu aron om ta tlat mai chu he khis kal zela po hian thil pui mo tak ani don ta ani vanesai hian ama ming hian life insurance policy patni alo neya pakhat chu cheng noi thum reels ni in pakhat jok chu singria sangruk reels ani thonga a hun lai kha chuan tu ma in chu thil chuan thil chalo jok a thlen theyang ti hi an chip ho lo chung ko nu la no pang takin mahun thui tak thlerin in ven lok na atana ati chu ani ve maya tin mi tam takin life insurance te chu ti in thil makpo ani shan lo bok nen tu man han ngai ben emo an soi zui chan tur po chu awm miao lawa chuti lai mekin anin chung shom lu tukle a pasal nen anin kar chesi a pasala pala engkima in ro lo tum ve sek bok nen vanesai chuan in thup reng sen lo chen chu nei ve ta fovin ama nei deu tu te ho chuan a mela aril ro ha na lang chen chu an lo mu fo boka ma se rai por ani bok nen chung de chuan stress apek bel ani te chu an lo ring ve mai maya chung ko har satna to te po ina kan to ve vek ang pa ngai a hnuwa in soifila in ngei ve le mai thinang hi ni tura an lo ngai veka chu wang chu ania sum le pai chung changa an no pa in hnial thina te a pasala pa anin chunga a in rol na salu tukte no pa a thu tha reng soidun theilo ani na te a life insurance chungchang song da chu warning anga tu man an hmulo chan inrem lo a hnuwa inrem vele mai tur anga mutlat lomin vanesai ri ro hana le anat na ti ro chu an she thiam pui chong se lo ani ye chuan julai ni som thum kum sang ni som pasari tlai lama chuan chu in chunga chuan thil dang lam deuh thleng engma omlova dan pa nga ya in pikle molin kho om dan an chek nuwa chuan koyas thlen hun tur dar za chu an chek non le a chumi hnuwa an phone da chu charsin poisa file ka chu a shangin an peka hei hi an ti dan thin pa ngai ve khani in an mutma chuan vanesai chuan a fa pa chu a chek le te ya chuta khosikalo nei lo ti a hriat nuwa chuan bottle le alo har pala ai tur snack chu a chhop saka chuti lai mekin ama thlangami naw pai mek ni in a hriselna a thapok nen doctor thu ang hian engkim chu ativeka enga ma chuan in soiselna ani lem no bokani
ti chuan atuk zing an chhuah hma dawn awangin mawt hma chu tha ti in engthil dangma chu thleng lovin zan chu an mumaya atuk zing khwaron warin an fapa chu alamu hila ti har kher lawa kalpui theime chu tumin zoitea pom thawin motora chuan an da luta chumi hnuwa khochin chu chek le in an thlen hun tur chu GPS mang chuan an sit le boka engkim chu an be se anga kaltlang zelien heti lai hian an fapa po hian kum khat le thlakwana amang ve mek boka ti chuan kar chunga sita chuan muka kin seat belt chu an shen tir hnuwa blanket chuan an khulia in abula chuan bottle le thomhno in thlak mai na tur chu da tel bokin tuite webs le damdoi man mai tur chi ho chu a shan chewin an pek thlap boka ti chuan Vanessa chu a hmanam sita chuan thulutin a pasal hne na chuan khoi kong ber nge zo ila thang ti in a han zota chumi hnu darnga le min somthum pakhata chuan kongpui lama chuan in khalchuakin kongpui chu alo la re bok nen alo thol tha hle maya ti chuan GPS chuan an thlen hun tur chu ron suin Vanessa chuan meeting atlai thelo awangin an thlen hun tura GPS na a soinen po chuan ain morem thlap bok ani ti chuan mil engmoza chu har sana omlem lo chuan an tlan zela an fapa po chu alamutuin handin khomwan imo an nei ri lem lo bok nen speed po thlak ngai lovin an speed ngai rang chuan tlong takin an nu pa chuan in bilem lovin an tlan parpara Vanessa in a phone an hnalam chungchanga message chen khat a reply zo zo ti lo chu ngoi rangin an tlan zela annuwa horation a seidan chuan thil thlendan chu hetiang deuh hi ani khatia highway a an tlan lai khan motorcycle chuang mi pahnih hian an car chu ron ti dingin pakhat zawk chu driver side lama chuan a ron kala chuta silai ni om tak hian driver side a kawngkhar glass chu ron chu in horasio chu car ti ding ngal turin a ron shila chu vele anupui rai por lai le a fapa te him tur chu angai to awang chuan horatio chuan chu pa tho chu lo zom watin a motor chu a ti ding ta ngala chumi hnuwa bike a chuang pakhat zawk chuan an car wheel chu ron von ngalin pakhat chuan bike atang hian an hnunga a ron zui boka ti chuan a hnu military waklawa Vanessa chuan car chu ti ding thura ron shilin chu vele chuan silai kapri chu a hre zui ngala silai an ka lai tak chu a hmulo thole ari chi a hriat thu asoya mase Vanessa ero chu nataka hliamani ti chu hrengal main kara din hnuwa chuan chungmi pahnih te chu an motorcycle chuan an tlan chhile ngal ta teya chumi hnuwa anupui chu an ka hliamna awang chuan a hmuna a thi ngal thole an fapa seat hnunga thu ero chu engma hliam le na ani lo thu asoi boka ti chuan a hnuwa medical lam thiam te chuan Vanessa nau pa lai thlangami po chu aboral ve ngal ti chu an nim ngata ani a hnuwa an soile dan chuan chulai konga ron tlan be driver pakhat chuan kong sira car lo ding le abula pa pakhat tran puina dila ban lo vei lo chu ron mo in ani chuan emergency service chu a call ta ngala a hno dewa chuan paramedic lam chu ron thleng ngal watin Vanessa chu silaya alua ka awanga thiani ti chu an ron nim ngeta boka chu mai ba ka ataksa chuan liam dang emo om lo ba ka lo be le tumna hnu ma po chu mo ani lawa chumi hnu naw te chu protective care da leilok le phot nin an hnu dewa chuan an chung de hena chuan pek le ani a hemi hnu a hian crime scene investigator de chuan olok taka ending na nei ngalin motor seat om dan te naw ti omna te kha a him to kem a seat belt te ala tha empty de chu olok taka thala in an chin chi apeka tin chulai kong pui chu khar leilok ni bokin chulai vel chu police station an hung veka chuta an report na chuan emergency service call hun le a hmun an thlen hun te car chung lam om dan te seat belt man ani le ni lote Vanessa chu rai por mek ani thu te tin silai mukor imo silai shim mo ani lo thu te horatio khan misol pakhat zokina car glass kha aron chuni in asoina a car chung le pon lam landa na chuan engma chhia imo khem imo rang imo chu mo ani lo thu te an chin chi aveka chu mai ni lovin horatio hnian atanga thil thlendan report an shat ang te po chu an ziak vek boka ma se chuta asoidan chu atoi tiktok via mai mi pahni motorcycle khal hian glass chu an ron chua pon ngal tura thomin pek nuwa silai ka ri ka sia chumi hnu chuan an tlan cheta ngal ti deuh song chu ani maya ma se station an thlen hnu ero chuan
miswal te hmel chu a hmuh thei lo thu te eng ang motorcycle che ange an khal eng ang thomhno nge an hak eng ang hmanraw nge an hman ti pawh chu a hlau thon lu tuka wanga a hriat thei lo thu chu a soi be le thung ani ti chuan Vanessa chu ipora a phum ni in a voina chuan horatio chu lunga I hmel tak hian alanga Vanessa no le a farnu bul hnaya chuan om tlatin a ven him zola owanga poi ati zia te chu a soi mol mola chuti lai mekin Vanessa chung te chuan tuma demna lam emo an chak chuak lo ngoi ringin an fanu an una no chu an sona heti laya alandan maya chuan horatio chu konglaka vandoina rap thlak tak atu awanga anu puile a fa lo piang tur chan ta pakhong e thlak tak angin alang bok ani ti chuan Vanessa an vui fel nu a chuan investigator te chuan thil thlendan horatio statement pek te chu an je chiang tanta a chu mai ba ka traffic camera le chulai hnaya gas station a footage camera om thei ang te an check veka camera footage atanga alandana chuan khatia vandoina an to hun lai vela tak kha chuan motorcycle pakhat chia chulai kongpal tlang motor chu alo oma chu po mi pahni ni lovin mi pakhat chau chuan ani en chu an han chui chiang ta a amai ro chu thil thlen hun nen mun danga a thlen hun nen khan ain mil thei tlat lo ani chu rin hne zinga tanga pai chu ani le ta ngala ti chuan emergency service call to driver khan thil thleng a hmu lai vel chu ron sei vele in chota a soidana chuan kongsira car loading le abula papakhat ban vaya chanpuina lo aw mek chau a hmu thu chu a soi vele a chu mai ba ka midang an bul hnaya chuan a hmu lo thole van doina an to atanga chu chuan miswal te tan po in thiar fi hlim fel nan chuan hun arei lo lutuk de unia a hriat thote a soi boka amai ro chu chumi wangrego chuan horatio thusoi chu adik lo ati ngal ngot thei bik lawa chumi ni wan chuan horatio te kar chu oluk takin forensic examination nei ani leta a mase kar chung le pona po chuan khem emo horatio soi anga glass miswal te chhotna hnu emo chutianga rang ei chu glass le kong khar vela chuan motor po lo om lovin kar chung lam la chu in bei boina hnu ma emo anga ngai thei tur engma chu aum heklawa chuti lai mek chuan ballistic report a chuan silai chu nai taka tanga ka chhuwa ngei ni ti chu pinfia ani ta pok ani heiba ka hian speed camera chuan car chu a speed ngai ringin atlan char char ti chu tilangin chutiang speed a chuan motorcycle tan an sir atlan ve chunga ron bei mai chu thil har sa tak ani tur zia chu a chiang veu ta boka tin phone record le GPS tracking atangin khati hun lai khan car chunga khan mi pathum chi an om ti kha atilanga Vanessa te no pa ba ka an fa pa te kha animaya in emergency service la kha midang anma ani ron moto khan ama phone atang khan a call box si ne hei wang hian midang an tilbe thena chan chu a hniam ta veu ta ani te chuan hemi hnu a hian investigator te chuan an chung ko chan chin chu an chui thuk le ta a Vanessa no nilwai le aunau no te soidan chuan hetiang thil a thlen ma thlari bak local ta khan Vanessa chuan in chena le kha thelu adu thu a soinin an soya tin a pasalapa engkima in rol chekim lutuk le anin chunga ngei po chung kanu ber anga thu anei lo lutuk chu a khambe to hle thu te an soya tin horation an chung kwa perfect deu anga lantier atum thin chu anni dan ani lo zia thu anu le unau no chu a shil vek nin an soi boka te chuan an chung ko sum le pai din mun te chu investigator te chuan chui le in Vanessa ming chuan life insurance patni aum ti te chuta chuan beneficiary atan apasal aunau no le afapa te ming aup ti chu an thri chuak ta boka heiba ka hian insurance policy pakhata chuan tharum thona manga thina atokani chuan sum tamzo claim thei ani tho chu tarla ni bokin chu tak chu investigator te chuan thil thlen chan kha ani thei ti in an chin chhia zui ta bok ani te chuan heng information an hmu song song te hi uluk taka zirchian vekania chu mai ba ka horatio soyang khan silai kha pon matanga ka ani tak zatem a theyengem ti zona chu an chui ma bak chu ani leta a heta hian investigator te chuan a hmuna omle hmutu om chhon horatio soidan anga thil thlendan chu thleng thei ani nge em ti chu test tum le in thil pui mole deu pakhat mai chu blood analysis ani a investigator te chuan kar chunga thi center te chu endik le in chuta chuan car seat te a chhuat le puana kai zong zong te
eng sepin nge thi sen chu a oma khoila ya nge ti chu uluk le zwala enanga ya an perna hmun le an se pazirin eng tin nge chhuata chuan an lo om theidan a hria thei awangin uluk le zwala zir chu angai ta a ti chuan chuta a topa an hmu chhuatak chu horatio thil soinen chuan ai mil thei da tlat lo ani kha chuan silai po lai khan chhuata a bok ni na soya ma se thi sen tlem te chu horatio korban le a kor om zona hmu ani tlat si hetiang anga thi sen per kai tur hi chuan silai ka ani lain kor hatu chu a om hnai ve viau kha angai tlat bok ani heiba ka hian ani soi anga silai ka laya chhuata bok ni se hetiang hian akora chulai hmuna chuan thi sen chuan a per theilawa alo bera kotwar tu bul hnai a omna nena inrual vela sanga a om ti alanga forensic mithiam te chu dana chuan silai hmet tu chu driver sita khan om ngeya aka na po chu ta tanga ka chwa nge ni ti chu liam hnu ma atang chuan alang boka ti chuan chu ti ani si chuan mel shiat lo anma ni ti boya pon lama tanga ron kapta anga a soipo kha thil theilo ni in ama nge chu driver sita chuan silai po lai kha na omani ti kha aron ti chiang ta ani ti chuan bane se kha ka ani lai khan abob khokherin kot kwang ko in kardar thalanga lu ngati na thuwa heta a thodan en he chuan amu hi lani rin ni in lo be le na nu ma mo ani lo awang khan hadam taka a omlaya ka ani ti chu a hria thei boka chu mai ba ka thi sen perdan song song zir chian ani hnuwa chuan silai chu kar chhong vani sai ve lam driver si da tanga mi po nge ni ti chu a hria thei boka chu da tang chuan ama horatio nge chu silai met puak tu ani ti chu atilang ta bok ani ti chuan court hearings nei ani lai hian forensic specialist chuan ti sen perdan chu thil thlendan dik tak hria theina na apoi mo zia chu ron sei fe in horatio kora thi sen kai po khan silai ka ani laya horatio om hnai zia atilanga tin driver si ta thi sen om dan po chuan silai ka laya horatio thutna lai chat kha atilang bok ni na soya heiba ka hian ka ani laya vanesai omdan chuan enjing lawa thlamong taka thulai mek ani ti chu ati lan thole eng song song atang po hian thudik chu a hria theimaya midang anma ani ron ti boya ron thatu inrol an omlo shim shim ti na soya chu mai ni lo vanesai fa pa kha kum khat le thlakomi ni in kar hnung lama no pang thutna tura an siama chona thumeka kang thil thleng song song ti po kha a hmu nge po rin om ani ang no pang thil to na tan chuan arap thlak ma engma thozo fia rwala ni lo ma se apa ngeina anunu na rong taka alalai kha ahmuwa arap thlakin akhongai thlak tak zet zet ani ti chuan investigator de chuan horatio twal tha chani thei omang pathum chu an han chu chin le ta pakhatna chuan sumni in vanesai life insurance policy atanga summu theyang ang hmu kha athil tum tak ni in asiata patnina chuan an thil nei bungrwate anin chenani chuan an bungrwate in sem emo ani lo poin vanessa in achangvek emo ani dona chu an thil nei chu chana hlau ani ber pathomna chuan aril ruput mangni in engkim thunun to ni adua vanessa in chena malampana kalshan atum chu adu lo ba ka athunun phaklawa om tur chu adu lo nin an ngai bok ani engba ka hian sel tower data le gps tracking atangin evidence tang hriat belle ani boka chuta chuan vanessa kha ka ani hnuwa po khan car chu a speed ngai ringin minute somni je chu ala tlan ani ti hriat ani lia heti hun lai vel tak hian horatio chuan asilai paibo na hunatan ahmang nia rin ni in chulai bulvel song song korle tuite anzon shep nuwa po chuan silai ero chu mo chho ani talawa ama ero chu twal thana manra omlo ma se mithiam de chuan thil thlendan ang chu siam chopin thi sen perdan le hliam omdan ti atang chuan pon lama tanga ka awanga thleng thei engma omlo ti an proof le da thlapa chu mai ba ka horatio in an dapna lama silai mu vanesai ka anana ahman ang che che chu an bo mu chok zoi ta bok ani ti chuan he case an chei hian hun adu rei phiana kum engmo zat lai o in document po volume som pali dai hialan kolmana heti lai mek hian court po in vanesai fa panau pangte kha ain kol tu dor zo lauti fel ve mek bokin vanesai nu le unau nu te chuan en kol thena an nau dila atira chuan ko chuan kol leilok phalna kha ape phota ma se anua kol hlen phalna chu ape zui le ta bok ani
te chuan November ni sari kumsang ni somni kuma khan ko chuan thutluk na masabir chu nein chuta chuan global pandemic awang khan child lai le engkim chu life a ti chawvek ania heta hian prosecutor lam chuan thil thlen dan song le evidence expert te report song chu ron sein ngun taka duan lok thlap nuwa twal tha ani thole twal tha tu tha chani thei kong sang an mu chwa ho chu an ron sei ta dap dapa ma se defense lam chuan midang in rolawanga thina chu thleng ani thu an lo sei ve thung hemi nu hian ko chuan defense lam chu phalna pele in forensic expert te chu zona zo thei ani thu ashila chutianga trial neya zona te anin zo ton zak nuwa chuan jury te chuan thutluk na chu an siam thei ta hlo mai chuta chuan horatio chu an puna anu puile afa lo piang tur te tha thu boya chuan thiam lo chantir ni in chuta chuan kum somhni pakwale tharuk ba ka ni somhni tan ina tang turin ashem ta a heta hian twal tha ba ka evidence te chiat wangte thunei tu te shwai koi tuma dot pho kwal chopa thiam lo chantir ni in thutluk na chu mi puisha ta pon chwa ani nu chuan vani sai nu le unau nu te chuan rei tak dikna an lo nga chu an mu theita ani heti lai mek hian ipura lama po vani sai le afapai mek share jengna hun chu komi puide chuan an lo mang ve boka chulai ipura ti ang koral muang le nuam hotero te a chuan hetiang thilrap thlak tak thleng tamai hian ngong chu anei lian lo theilawa ma se atopa dikna chu an hena chu achang le thina ni ti hriat non tir fo tu pakha chu ani thei hiala ma se hetia shemna an puana tanga reivak lawa hian defense lam chuan appeal an ron di le ta a chu wan chuan horatio chu shemlawa omle in dikna an muta emo an ti lai chuan an thu boy chu case kalai anga ngai chun som le chu ani ta si dan hnuaya ti fil ngai neu khoile chuan hun chu o le ta viau mai hearing son hlat le ri te nial kalna eng emo an thi lut le ti belte chutianga wan chuan thutluk na top chu siam ani le talok lawa ani na taka chuan ipura mi puite dan chuan dolo te ma se to na ri chuan mani no puile fa ti thatu chu an kho azlen tak chuan ala om ve mek lo thei ta si lo an soidana chuan horatio hian chung ko thar din le to in fanu te po anei le to hial ni nan soya chung tho chu ipura mi puite abi kin vani sai ngai da tu te tan chuan shiat anuam lavin an lung oi lo hlom hle ki ani te chuan vani sai nu le unau nu te po khan vani sai kal san tak afapa chu thei to pa en kolin zirna lama thatim an ngai pui ba ka an phak to ka thaberin an en kol ve da zela ipora khomi puite ril ruwa chuan he zo na hi acham reng engtin nge miswal mani nu puile fa lo piang tur thatu chu khati khopa evidence a tha chong po a ton thlenga tan ina khungbo ni lawa hetia zalen taka ala om theile dan lam shiatina an soidan ve thung chuan hi chu Brazil rama an appeal system le constitutional rights siam danina azir lo wang ni nan soya nima sila ipora mi puite tan ero chuan common sense le ziaka dan om te inkara gap om kai kopa merem thiam lo wang ani tin anril ro chuan om ve thung nge yang ole khati song kha ton chuma kan case ngei thla khole the chu alo ni le ta a he case a in ngei dan te comment section lama in no sei vele cheu don ya